chỉ bay lệ việc ule tuần chung kan video wa cho hanin Mizo bay tui deu ga siap kan ron share don chewa lo ti to chini dom cheu ka ringa ma se la tingai lo te ta ni se chuan hetia ang bai ka siam apia hian ka chanu em mai Miriam of electric veng lung nei ha ka she chuak zia chia video hi lo en ve ni chuan ingai om top ti ha kan soyenge chuan he kan bai tur chu beloi na te ani a bok bon te le thil dang dang khani a top thleng milo en sak turin kan som chewa thil common tak le ol sam deuh kha ani a ti hanin tui kan chuang sawa tui tlem te angaya tui tam hi angai lo tin baka tuna ka bai tur hi atam lawa chuan beloi na kha faisir sora kan sil nuwa khanin kan thak ta a tui so bor khan mo tuya khianin engma ka thak sa lo ti khian tui top ke ani chuanin ti hianin kan chok a tui hi tam hi angai lem lo o azor du lutuka ti chuanin soda tlem ka thlaka so aron so ber khan chi ka thlak le a al tok turin chuan kan chi hi lo sodium kan hmana wang hianin a al mo deuh hleka tlemin kan thak tam deuh hleka ti chuan hei hi tiang kan chokral deuh hleka aron so chwa bor hun kha kan han nga ka ti hiam belte takte a khan ka bai ani hei voi khat ei lekin tuna hi chuan ka baya ti chuan minute ni nu vela khanin ti hianin an so bor num ni nu vela khanin ten an ron zor chena amin malu tu ga hete ang bai hi a beloi na hi ano phei chuan in min ma le zwala mok bon po hi no te kamang don ani tuna hianin hei tiang vel hi alo ni to a tuna ha minute thum vel ka chuang to ani no to kho a min teu to khop me zor chen to ani chuan khatyang nu vela khanin bok bon kha kan thlaka kan bok bon thlak tur ero kha chu anodan zirin achang chuanin an bel loi ten na han thlak rol angai chang te po kha thowa kha chu kan sha thia mai ka ring ti chuanin ti han kan thlaka ron so bor hun kha kan ngak le a he minute ni dang vel kan han chuan le nuwa kha chuanin ti han ron so bor to a ron lang tui nai chan to ani ta hianin tui kha kan lo ti tlem lu tukpal ani po in tlem te khana le bel le thei ani chuan ti hianin hei hi by being frozen ani a tampo angai lawa ti hang tu tura tang khan kan thlaka a by being hi amin sa deuh tho ani awang khanin ka thla har deuh hleka kan frozen kan mang ro ani po in amin rol thei dan dur khan kan hisap thia mai ang chu ti chuanin purun var le so thing chan som kha kan thlak le boka heta hianin marcha pui sen tai tak me kha thla kha chak ome me ma se ke ni chung hi marcha thak te hi kan ngam ro lo em ma chu wang chuanin abel a hian ke ti thak lem lawa thak ngam tan kha chuanin thak tak kha han ti ula tui le zol em don ani ti chuan kha me nu khanin minute thum vel le kan han swan bor nu khanin aron mina a e thei tam maya siam hi ol sam em maya tui ro box hi a bai bing hang hi kan du tok lawani chuanin ajinomoto te po kha du chona thak tel thei tho ni ti kha kan soile pa ni se lo ti toinom cheu ka ringa o vo in chu thlir tur ti tama hi kan ron chhop chhuak vele thor mai ani o atop thleng min lo en saka wangin kan loma video le peka kanin mu cheu anga comment section a khanin in bai siam dan te thil chi sang bai kher lo te po tui deuh in siam dan te kha min ron share ve zel ula o kan lo me